Ulen zawain si bailevik ule tuna hian zingdar sari velania oman lampanin kan suak dona kanom na tang hian motorin dar ka nga vel tlana nia kan kalnam hun thren khatte ronti lan gatum dona ni tuna kanom ne hi UAE border oman ne na anin rina ania heta hian visa le oman lutura ti neu ne ungai te kan han ti felanga ti chuanin kan motor te an check zo nuwa kan lut thei ton chawani ti hianin oman chu kan lu der to a helai tuipui nuam em ma han kan han chol thoveng lokanga chuanin kan tlan le par don ani chol khomwang wak man kan nilawa achan chu kan longa chuang tur kan ni awang in kan long chua hun nang mana kan thlen nge kha ngai wang ani ti chuan motoring kan kal thei tok kan kalanga longin darkar level tuipui kan fangkwal don ani kalkong ringat po hi moi na ha dam thlak em a alung len thlak em bokani itu na kan hu ang hianin khothi dakte kan tlan pela in hi atamlu tuklawa acheng te po an tamlu tukaring lawa khote ve tak ani don ani hi mase om na mun hian azir boka anom mel le mai amoi lu tuka thlir top phot mei te ang wa khulaya ke lan lo tlatir ve tlat mai helai mun chu tle minala thingtlang ve deuh tina ni hi alung len thlak le mai kan no pan lai ti po min te she chwa kalom chuwang chuanin ti hianin kan han om deuh wang fang ri anga ti chuan muang chang in kan tlan phei le don ani alung len thlak le ni chuan kan kalna mun turi kan thleng trip to a helai tlang a hian kan han lon chawanga thui lo te kan chuk thlanga ti chuan kan thleng to mei don ani ko tilaya tuipui lo lang kho kan kalna tur chu ani a anom mel hle ni ti chuanin kan kalna tur long chu hei ti hian kan thleng to a I longa ti chuan kan han lut felanga karon tilang ze lang milo en sak zel donya I longa hianin chung ko pakhat nen kan chuang ho dona I keimani chawin kan mang lawa long hi I mi pakhat tanin India paisa acheng sang thum le tlem vel kan pe ati chuanin darkar li vel kan chuang don ani achunga hianin ei tur te an da via in tur le ei tur te I coffee te thingpui te in tur te khan da ve ni
chu tilai long loading so I helai ve vak te hip tu ber dolphin chelai vel le I tuya an inge an han chevel lo ngak tu te an ni a ma se I kan van ni khop me ti hianin kan vakal pheya kan long bula hianin dolphin chuanin I ti hian miron zui ta char char me ni kan van nei tak set ani amu nom ve re ule me takat pe chuan Lai lom đi. Lai lom. Lai lom. Đi vào nhà rồi iPhone cho. Anh lên là. Helaya kan handin na chan hi tui chen na mun bik turan lo siam ani a chan chu athuk lo pa ka tui hi a fi me me ma kan chen du le du lo te min han zo ta ke ni chu tui cheng tura kal kan ni lo wangin kan cheng lawa ti hianin kan clear vel me me don ani No. Hinglai sanga te hi man phalani lawa I helaya I vevak te en thei tura an khoi liao liao ani khua lo tlai to le me ti hianin kan let phele to do na tuifin ria chunga tlai ni tlatur thlir pa han muthil wang fang chuan nuam dang dai hle ani
Ole longa tang chuan kan han suk fela ti hianin kho chunga an castle kha I tlo venge kan du sia I chuwang chuanin kan pheya ma se van duai thlak takin an lo khar to tlat me tu na hianin I museum an mang to a kum sang khan zakwa somkwa vel khanin atang khan museum an lo mang to a chuwang chuanin a chung hi mu nam don hle me ma sen lo khar tlat me poi hle ni Walo thim tran der to a holam bang kan nei to do nanga ti chuanin kan video te bul tanga top thlenga min lo thlir sak tu te song kha kalom lu tu ka min lo like a min lo comment sak theu turin ka ngen che oni